Nikum kum 2024 chhunga US bika state hrang hranga danina a mi tihhlum te part one ka rawn ti chhuak tawh a, mi 25 lai an nih avangin part two in ka rawn then leh a, part three thleng a awm dawn a, mi 15 kan la hma bak a, tunah hian mi pariat kan en leh ang a, a dawtah mi pasarih an la bang dawn a, in lo chang leh dawn nia, an mi tihhlum te chu tute nge? Engvang atanga thi tur hial a tih nge an nih? Enge an pawi khawih chu le? An thih dawnah enge an ei duh hnuhnung ber an last meal enge? An thih dawnah enge an sawi tih te kan thlir ho leh ang. Texas state atangin Arthur Lee Burton, Arthur hi kum 1998 khan Nancy Adelman a thah vanga man a lo ni a. Nancy a thah tak hi chu a hma chiah kum kum 1997 ah a ni a. A mi thah Nancy hi fa pathum nei a ni a, nipui lai a ni a, an in Houston bul velah tlanin a insawi zawi a. A haw lamah Arthur nen hian an intawng ta. A tuk zingah A tlan thinna bul ram kawng te bul a ram chin si ah ram ngaw laiah a ruang hi hmuh a ni ta a ni. Investigation kalpui niin Nancy hi ama pheikhawk hrui ngei a reh hlum a nih thu an sawi a, ramah hian a thih hnu a kalsan tawp a ni. Rinhlelh tam tak an man a, thu an zawh zingah Arthur pawh hi a tel ve a, mahse a inhnamhnawih miah loh thu a sawi. Mahse a rei zel a, fing taka an kawm chho zel chu a inpuang ta a. Insawi zawi tlan pakhat chu a bei a, ram lamah hnukin a rek a. Nikhua hriat lova a thawk tawh lo thleng a, a rek thu a sawi a. Nancy ruang an hmuh hian a underwear te chu haloin a ruang bulah a lo awm a, a pawng sual tih rinawm tak a ni. Mahse Arthur erawh chuan underwear phelh sak mahse pawng sual a tum a, mahse a ngam loh thu a sawi thung. Nancy taksa ah hian sawisakna hnu dang pawh hmuh tur a awm nual a, Arthur hian a mithah Nancy thu sawi hnuhnung ber nia a sawi chu, Pathianin a ngaidam che, kei pawn ka ngaidam che tih a ni. A fate leh a chhungte tan chuan a na khawp ang le. He a pawi khawih vang hian thi tur a tih a ni ta a, Death Row ah kum 26 lai a awm hnuah August ni sarih kum 2024 khan Texas chuan lethal injection hmangin a tihlum ta. Texas a nih avangin last meal an nei ve thei lova, thi turin a tanna tan in cell lian lo te atangin an hruai chhuak ta a. Execution room an tih intihlumna room ah chuan an hruai lut ta. Khum rap awm tak inphuarna awm tupah chuan an mut tir ta a, an phuar a. Kum 54 mi a lo ni tawh a, Arthur Lee Burton hian a thih hma hian sawi a nei a. Mi ka tih nat leh natna ka thlen zawng zawng te, tun hun hi kan thlen loh ka duh tak zet mahse, khang thil inchunga natna ka thlen te avang khan pawi ka ti tak zet a, ka chhungte pawn min ngaidam se, thlamuanna ka hmuh ka beisei, nangni pawhin thlamuanna in hmuh ka beisei, min support a min tawngtai sak thin tute zawng zawng chungah lawmthu ka sawi e, a ti a, a tawpah sava chu a haw dawn e. A ti a. Khumah chuan a mu a, Arthur hi a zam hmel nghal em em a, a spiritual adviser pawhin a chungah kut nghatin a tawngtai sak a, a nghawng atang a ke thleng puan varin an khuh a, a ke chu zam vang nge ni puan hnuaiah chuan a rawn che nasa a, a thusawi hnuhnung a sawi lai pawn a aw hi a dik lo zeuh zeuh a ni. A thi lai lo entute zingah a unaupa Michael chu a va en a, A taksa ah thihna tur a lut tan ta. Vawili vel a thaw kawk kawk a, a chet a tawp dawnah ham ang takin a rawn awm a, a che tawp ta. An chiu atanga minute 24 ah a thih thu puan a ni. Utah State atangin Taberon Dave Honey. Taberon hi July thla kum 1998 ah a bialnu nu Claudia Ben a thah avanga thi tur a tih a ni a. Court document a a lan dan chuan Taberon hian Claudia hi an inah luh chilhin a bei a, a hrawkah a zai a ni. A pawikhawih dan hi a rawng hle. A bialnu Claudia-i fanu Pikiewicz nen hian an inthen tawh a, July ni kua kum 1998 tlai lam khan a bialnu hlui ni ta Pikiewicz hi a call a, amah. tlawh vat turin rang taka va hmu turin a ti a. A rawn kal loh chuan a chhungte eng emaw zat a thah tur thuin a vo a ni. Pigiavit hian a vona hi a tih tak tak a ring lem lo. A hnaah a kal a. Ina awm loh lai hian Teberen hian inah va lutin an kawngka darthlalang slide chi lock chu ti kehin a bialnu hlui nu Claudia-i chu a va bei ta ringawt mai. Claudia hi choka chem hmangin inven a lo tum ve nasa a, a hneh ta chuang lo. Teberen chuan a nghawng chu sei tak tak thuk takin vawi li lai a zai ta a nih kha. A mawng lam te thlengin a vit a, a zai bawk a. A ruang an hmuh pawhin ruak deuh thawhin a lo awm a ni. Police te chuan a tual thahna te in garage ah Teberen hi an hmu a, a kut tin kar a thisen kai atangin an ringhlel nghal a. An man chuan ka vit chem hmang khan ka that tiin a sawi nghe nghe. Ina a luh ruh khan Claudia-i tute pathum an lo awm ve bawk a, Claudia-i a thah hnu khan an zinga pakhat kha Taberon hian a pawng sual bawk a ni. A chet dan hi rapthlak tak a ni. May ni 20 kum sangkhat zakua sawmkua pakua ah thi tur a ti a ni ta a, a hremna tih nep sak turin appeal theh lut thin mah se awmzia a awm lo. Kum 25 a tan hnuah Utah State chuan a tihlum dawn ta. August ni riat kum 2024 zan laiah tihlum a ni a, a thihna damdawi atan Pentobarbital hman a ni a. Utah hian mi a tihlum khat hle a, kum 2010 atang khan tun hi mi a tihlum leh hmasak ber a ni a, a lar phah hle bawk. A eitur hnuhnung last meal atan cheeseburger, fries leh milkshake te a thlang a, a ei a ni. A thihna tur khumah a mu a, a piah a glass phena lo awm a chhungte chu a va en a, Ka hmangaih che u a va ti a, lehlamah a nu chuan Ka hmangaih che ka fapa a lo ti ve bawk. A thusawi hnuhnung ber a sawi a, an rilru damna tur a nih chuan i ti ang hmiang. I danglam thei lo, i inthlak thei lo an tih che chuan awih suh. Heta ka u leh nau zawng zawng te u, danglam zir zel rawh u, ka hmangaih vek che u, in enkawl tha rawh u a ti a. Kum 48 mi Taberna taksa ah chuan thihna chu lut tan ta, a ke a rawn khawng a, a enkual a. Damdawi a lut chu a rawn then deuh a, a khat tawkin a taksa chu a rawn che leh dawt thin a, a che a tawp ta. Dar 12 leh minute 25 ah an chiu atanga minute 22 ah a thih thu puan a ni ta a ni. Florida state atangin Loran Kensley Cole, kum 1994 February thla khan Loran Kensley Cole leh a thurualpui William Paul te hian John Edwards leh a unau nu te hi Oklahoma National Forest, Florida a camping an neih laiin an bei a, an puan in atangin bumin an hruai sawn a, an sawisa a, an rawk ta. Loran hian John Edward-a zawk hi a hrawkah zaiin a that a, a farnu pawh a pawngsual a, thingah phuarin a kalsan a. Zankhuain a kalsan a, a tukah a va kalin a pawngsual tha leh ngat a. Pam hi a hnuah a tlan chhuak thei hram a, phuarna a inphelh thei a, police a hrilh a, pawikhawihtu pahnihte chu man an ni ta. A thurualpuipa Paul chu dam chhung tang tura ti a ni a, amah Lauren erawh hi chu thi tura ti a ni ta a ni. Lauren hi Death Row-ah kum 28 lai a awm a, nikum kum 2024 August ni 24 khan Florida chuan a ti hlum ta. A tan chhung khan vawi tam appeal a theh lut a, a hlawhtling ngai lo. A thih dawna a eitur hnuhnung ber last meal atan pizza, ice cream, M&M's leh soda te a thlang a, a ei a ni. A thih ni a lo ni a, khumah phuar a ni a. Prison guard chuan thusawi tur hnuhnung a neih leh neih lo a zawt a, a nei lo, No sir tiin a chhang a. Inchung lam a en a, a lu chu herin a thihna lo entu darthlalang phena mite chu a va en zeuh a, a bu nghauh a, a hawi let leh a nghak tawp. Reilo teah thihna chuan a taksa a bei tan ta. Minute hnih thum velah a rawn thaw kawk a, a biang a rawn puar deuh a, a taksa pum chu a khur det det ang hian a rawn awm a, a che ta lo. Minute nga hnuah warden chuan a ko a, a sawi a, mahse a lo thaw tawh lo. Rei vak loah a thih thu puan a ni. South Carolina state atangin Freddie Khalil Owens, Kum 1997 khan Greenville, South Carolina-a dawra clerk pakhat a tha vangin Freddie hi thiam loh chantir a lo ni a. He dawr hi a rawk a, Kum sawmpakaw mi chiah la ni zui a hetih lai hian. Man a ni phawt a, a tang a, trial pawh a la kal hmain a tanpui pakhat kum 28 mi traffic offence vanga ni 90 chiah tang tur chu a la that leh zui. A mithah hian tawngkamin a lo deuh sawh deuh a nih hmel a, Freddy hian a la na hle a, a thah phah. Hei vang hian a case khawih a nih leh veleh thi tur a tih nghal a ni a, eng emaw vangin a thih hun tur hi sawn reng a ni. Mahse a tawpah September ni 20 kum 2024 ah kum 46 mi a niin tihhlum a ni ta. Kum 20 chuang death row ah a tang tihna a ni a, a thih hmaah a ei tur hnuhnung ber atan burger, fries, steak, chicken wings, Strawberry soda leh apple pie te a thlang a ni. A thih ni September ni 20 ah chuan Freddy chu khumah phuar a ni a, a ban chu phar a phuar a ni. An chiu hmain thusawi hnuhnung a neih duh leh duh lo an zawt a, a duh loh thu a sawi. Mahse, a attorney erawh a en a, Bye tiin a nui ve zeuh. Inchung lam a en leh a, a taksa ah thihna pentobarbital chu lut tan ta. A mit a chhing a, a thawk pawh a muang telh telh. A hmel lan dan pawh a rawn dang deuh a, a thawk a zing lo nain a thawk chhunah a thaw kawk zel a, a che zeuh zeuh bawk a, mahse reilo teah a che a tawp ta fek mai. Reilo teah a thih thu puan a ni. Missouri State atangin Marcellus Williams Marcellus hi kum 1998 August ni 11 ah Felicia Gayle, social worker leh journalist ni thin. A ina vawi tam tak vih a, a thih vanga thiam loh chantir a ni a, thi tur a tih a ni. Mahse, amah hi chuan a tih a nih loh thu a sawi tluan thak. A thih dawn thlengin vun rawng inthliarna midumin mi ngo a thah hian inthliarna a nasa ta a ni tih hi mipui zawng zawng deuh thaw rinna a ni a. Crime scene a forensic evidence ah Marcellus nen inkawngkaihna engmah hmuh a ni lova, an man chhan ber testimony nei Mi pahnih pawh hi sum hmanga thlem an ni an ti. A mithah chhungte ngei pawhin Marcellus hi ṭanin thi lo turin an nawr. Mahse, Missouri Attorney General erawh chuan thi turin a ti nghet tlat. Marcellus hi Muslim niin sakhaw mi tak leh thuziak thiam tak a ni bawk a. Man a nih aṭanga a thih ni thlengin a tih a nih loh thu a sawi tluan ṭhak a. A case pawh hi a lar em em a, evidence a tha lo ropui si a, mahse a sentence lak let tura request zawng zawng chu hnawl vek a ni. Kum 20 chuang atanga September ni 24 ah a eitur hnuhnung ber last meal an thlan tir a, chicken wings leh tater tots te a thlang a ni. Execution chamber intihhlumna hmunah an hruai a, mut tir a ni ta. Hetah hian kut a ziak thusawi hnuhnung a nei a, a vanduaina chu a pawm thu a ni ber ang chu, engkimah Allah hnenah lawmthu awm rawh se tih a ni. Reiloteah thihna tur chu a taksa ah a lut tan ta a, a awm atanga ke thleng puan var a khu a ni a, a ke chu a ti che tih a hriat theih a, a lu dahna chu a rawn sawn hlek bawk a, a hnuah a awm rawn ti pawngin a ti tla leh a, vawi ruk vel ti chuan a ti a, a awm kang a, a mu leh thin chu a tawp a, amah pawh a che ta lo. September ni 24 kum 2024 dar 12 chiah chiah ah a thih thu puan a ni. Texas State atangin Travis James Mullis, Travis hi a fa thla thum mi lek a thah vanga thi tur a ti a ni a, a fapa Aaliyah hi kum 28 khan a that a ni. Travis hian a fa a thah hian kum 21 mi a ni a, mah hi a fapa tap tawp thei lo chu a in control zo lo a, a fa hi mawi lo takin a khawih phawt a, a fapa tap chu a bang thei lo a, a pa hian a lu ah vawi tam pet a rapin a lu a lu ruh ti kehin a ti hlum ta a ni. He case hi he thil thlen kum phei hi chuan Texas a thil thleng lar ber a ni a, a rapthlak em avangin. Travis Mullis hi man vat niin amah a inpuang bawk a, a fapa a thahna hi kawngpui sirah leh nghal a ni a, Seawall Boulevard kawng sirah a ni. Amah Travis pawh hi a pian atanga reilo teah a nu in a thihsan a, a pa in kalbo san lehin nupa ten an adopt a, kum thum a nih atangin a pa adopt tu chuan mawi lo takin a khawih tawh thin a, a rilru a nghawng nasa em em a, tuna a fa a thah hma pawh hian Naupang dang mawi lo taka khawih a lo nei tawh thin nghe nghe. Kum 18 te draw-a a awm hnuah September ni 24 kum 2024 khan tihhlum a ni a. An tihhlum hmain thu a sawi a, a chhungte chungah lawmthu sawiin ngaihdam a dil bawk a. Alia, a fa a thah tak nu hnenah pawh ngaihdam a dil a ni. Inchungah lawmthu sawi ka duh. A bikin ka thiante leh ka bula ka chhiat ber lai leh ka that lai pawha awm reng te chungah ka lawm a ni. Field Minister, Correctional Staff leh Warden te chungah ka lawm a, Deadroa awm ngei te pawh an danglam thei tih an ti chiang a, a hma a mi kha kan ni tawh hlawm lo, kan danglam tawh. Ka fapa nunna ka la kha ka inchhir em em a, a nu chungah pawh ngaihdam ka dil duh a, a chhungte dang zawng zawng chungah pawh dan rorel danah ka vui lo a, intihhlumna dan chungah pawh hian ka lawm lo hek lo. Thihna dan hi chu nang leh Pathian inkar a ni. Tun dinhmuna min dahtu chu keimah tho hi ka ni, Warden ka inring e, tiin a sawi a. Huntsville unit-a a thihna khumah a mu a, pentobarbital dose khat an chiu luh chu thihpui nghalin dar sarih leh minute khatah a thih thu puan a ni. Oklahoma State atangin Emmanuel Antonio Littlejohn, Emmanuel hi kum 31 mi Dur Clark, Kenneth Mears, kum 1992 a a thah avanga thi tur a ti a ni a. Root and Scoot Convenience Store rawk tumin Emmanuel hi a lut a, thurualpui Glenn Bethany a nei bawk a. Dawr a lo awm Kenneth Mears hi Emmanuel hian a kap hlum ta a ni. Emmanuel erawh hi chuan silai kha a kah a nih loh thu a sawi thung. Silai hi vawikhat chiah kah a ni a, Kenneth Mears khan a thihpui nghal a. Emmanuel leh a dawrrawkpui pa Glenn te hian an kah a nih loh thu an sawi ve ve a, Glenn zawk rin niin ani chu dam chhung tang tur a tih a ni ta a. Emmanuel erawh dawr a thawk dang pahnih ten a kah zawk a nih thu an lo sawi ve bawk nen thi tur a tih a ni ta. He pawi a khawih hian Emmanuel hi kum 20 mi chiah a la ni. A kah a nih loh thu hi sawiin a thu a thlak miah lo a, a video testimony ah pawh Nunna chan ta Mirsa chhungte chungah ngaihdam a dil rualin a kah a nih loh thu a sawi tel. A legal team te pawhin dawr rawk laia thil thlenga thil thleng pala han inkah ang chi ah hi chuanin thi tura intih hi tun ang hunah chuan a vang tawh hle a. Tun ang hunah te chuan ni se a hremna hi a nep ngei ang an ti ve bawk. A thusawi erawh rinsak ni loin Deadrow-ah Emmanuel chu a awm ta. Kum 31 lai Deadrow-a a awm hnuah tihhlum a ni ta a. A thih hmaah a ei tur hnuhnung ber atan pizza, cheesecake piece hnih leh Coca-Cola te a thlang a ni. A hun tawp a thleng dawn ta. September ni 26 kum 2024 ah chuan a thihna tur khumah a mu a, an phuar a. A ban ding lamah Ivy Line a invuah ran tawh a, Emmanuel chuan witness zinga mi a nu chu a va en a, Ka nu i tha em? a va ti a, a nu chuan Ka tha e a lo ti a, Emmanuel chuan Engkim a tha vek ang, ka hmangaih che a ti a, Emmanuel hi hriat loh tein a tap tih a hriat theih a, a nghawnga a awrh cross lem chu a vuan tlat a, a taksa ah thihna chu lut tan ta, dar sawm pelh hret a ni a, A thawk a rawn sak tan a, a thawk a reh leh. Dar sawm leh minute sarihah nikhua a hre tawh lo. Tluang takin intihhlum chu kalin dar sawm leh minute sawm pasarihah a thih thu puan a ni. Kum 2024 a an tihhlum te zingah mi pasarih kan la hma bak a, in lo chang leh theuh dawn nia.